Awle chibai leh vek ule eh tun tum chu zirna puitu lampang kan han ti leh ang a eh video hi ka siam chak lo khawp mai a hun eh ka nei tam lo ve deuh bawk nen duh angin eh ka siam thenkhat te phei tuna ka siam tur pawh hi hei kumtluang bu hnihna a ni a a vawi khatna tur chauh a ni a eh thenkhat te chuan in lo kal teuh tawh maithei a eh in tih dan kha a tha lo ve a dik lo ve ka rawn tihna lampang eh a ni lova in kalpui dan dan kha eh a dik vek a amaherawhchu hemi eh education ina a tum ti mai ang eh hemi eh lehkhabu ina eh zirtir chu a tum lampang hi kan hmaih deuh thina ka hriat avang hian chuvang chuan hemi zirna puitu hi kan ti a ni a ka tih dan hian kal rawh u ka tih dan hi dik ber e tih lampang a ni lova eh kan zirtirna kawngah te naupang tena hma eh an sawn theihna tur nia ka hriat kha ka rawn share ah khan min ngaihsak mai ula eh chuvang chuan enge ni a dik ber emaw a tha ber emaw lampang ni lovin he eh ka ngaihdan leh video ka rawn puan chhuah hmang hian in zirtirna kawngah pawh eh ngaihdan tha zawk te tih dan tha zawk te in lo eh ngaihtuah chhuah theih nan khan tiin rilru eh lo pu ila a tha awm e. Le thuhma kan nei duah lo mai anga eh kumtluang eh bu hnihna pawl hnih zirlai kha kan zir dawn a ih thuhma hruai hnuaiah hian zirna eh zirtirtute hriat tur tih ah hian hetlai hian kan sawi tawh thawk class one ah khan pawl hnih eh Mizo tawng zirna in a tum te maw kut ziak hawrawp cursive writing chhiar leh ziak thiam tir maw chhiar leh ziak thiam tir thumal chi hrang hrang sawi dictation ziah thiam tir umm dictation te pawh class two chuan a tel tawh a nih chu. Maw? Kha kha kan hre turah a ngai tel a. Heti laia, heti laia mi hi pawl hnih an zir chhung chuan hei hi an thiam tur, kan thiam tir tum tur a ni a. Chu chu a chapter hmang khan, chapter hrang hrang, zirlai hrang hrang hmang khan heng ho hi zirlai pakhat atang khan a zawng zawng hi chu ti thei lo mai thei. Chuvang chuan zirlai a zir khami A chapter ah khan heng a mi a thenkhat te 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 pawh hi i la chhuak thei turah ngai ta ila a tha awm e. Chuan tun tumah chuan heti lampang hi chu ka sawi duah tawh lovang a chhiar tur a awm vek a, a lovah hian a zirlai kan lut deuh mawp a, zirlai pakhat chauh ka ti dawn lova ka kal chho deuh duah dawn a, chuvang chuan Chapter 4 thleng emaw kha tih kan tum a, chung vel chu ka kal deuh hmiah hmiah dawn a ni. Umm, hmasa ber chuan pawn to hla, aw pawn to hla a ni a, pawn to hla a nih chuan hla a ni, maw hmasa ber chuan hla a ni, thu a ni lo, thu ti mai ila, story a ni lo, chuvang chuan tawngkam bik te pawh hla chuan a nei a tih lai te pawh kha naupangin an hriat thiam tur khan sawifiah hmasa ila a that kan ring a, hetlai a hmasa berah pawh tira Mei kaia tira tih hi eh eng nge ni hla hla thu hla thu bik a ni a eh thawnthu ah chuan eh kan hmang ngai lem lo tira kan tih chuan chhim tir sawina eh a ni a kha kha khang te pawh kha hla thu ah chuan eh sava te pawh sirva tih te khatiang khan Maw? Hla thu khan tawngkam bik a nei a, he khang te pawh kha naupang kan hrilh hriat a tha a, hla kan zir reng reng chuan thu tluang pangngai a ni lo va, eh eng nge ni thu, eh eng nge ni thu hman bik, thu mal hman bik te pawh a nei a tih te pawh kha kan hrilh hriat a tha a, tin hetah pawh hian tira han tih pawh hi eh A awmzia chhim tir tihna a ni tih te pawh kha han hrilhfiah tel kha a tha awm e. Chuan class two level ah hi chuan sawi tawh ang khan chhiar hi an thiam a pawimawh tawh chuvang chuan kan chhiar tir zeuh zeuh te pawh a ngai tawh a ni. Marawh chu thu sei deuh chhiar tir te kha an la harsat a, tawi te te ang chi han chhiar tir, thumal ah pawh syllable tawi te te ang chi han tih tir te kha a tha a. Chuan heti lai hnuaiah hian king a lu maw king a chu eng nge Hla thu ni vangin Lai King tihna a ni a, khatiang te kha kan han hrilh fiah turah ngai tel. Hetiang te phei chu an then te phei chuan an thiam sa nual ang a, tin eng nge ni an thiam sa te pawh kha sawi rual tir te pawh a tha a, chhiar rual tir te pawh kha a pawimawh mai thei a ni. Zawnga leihlawn dim dim, chhim zawnga leihlawn dim dim maw khatiang chhim zawng leihlawn zawng chal leihlawn zawnga leihlawn dim dim tih te kha chhiar tir kha a tha awm e. Bai hat tir Kher hi chu tul ka ti lem lo va, an baihat tir pawn thil pawhin i chuang lo va, eh hetiang ti laiah pawh hian eh eng nge ni hemi a thu hrim hrim atang pawh hian chhiar te pawh kan zirtir tel thei a ni. Tih tur te a lo awm a, tih tur te ah hian i sawi ho vang u tih a ni a. Sawi ho hi sawi ho han tih hian group a then a, sawi ho te maw grouping activities kan tih chi te pawh kha tih theih a. Tin group a nih kher loh pawn khatiang thut pawh khan naupang an ngaihdan han sawi a kha. Hei hi kei pawh ka subject tho a ni a tunah hian class two Mizo hi ka la hetiang vel hi tunah kan khawih mek a, chapter one ah hian kan la ti a ka tih zau tir ang reng khawp mai a ngaihdan sawi tawh ang khan anmahni irhawm chhuak an sawi thiam hi a pawimawh ka ti a chuvang chuan tilai pawh hian ka la cham ang reng khawp mai a chhim tir in hmu tawh em chhim tir awm dan leh in hmuhna hmun an sawi teh tih hian chhim tir chhim tir awm dana hi kan sawi tir a chhim tir hi in hmu tawh em a hmu tawh ho te kha kan ban phat te hmu lo te pawh an la awm a tin vanneihthlak deuh maiin smart board kan nei smart board ah chhim tir lem te kha eh kan han ti lang a kan display a ih eh eng nge ni google lamah te khan zawng a maw khatia an han hmuh khan eh chhim tir nih phung kha ka sawi tir a ni maw then chuan mei sei tak a nei ke pali nei maw hmul a nei beng te reuh te a nei khatiang vel kha an rawn sawi ta a ni an hmuh maw an hmuh tawh atang khan eng nge thil nih phung khan rawn sawi chhuak thei em tih kha Hetlai atang hian kan tia kan sawi ho nasa khawp mai a period khat chhung eh period hnih chhung deuh thaw chu hemi laiah hian kan tang kan tang han ti mai la tin laiking te pawh maw laiking in hmu tawh em laiking chanchin maw laiking chu eh bawkvak a kal a nia tih te tin laiking hian eh beng beng kawm kan tih ang chi a nei lo va hmul a nei lo va chu chhimtir nen pawh chuan a danglam a ni hmul nei leh nei lo khatiang chi te pawh kha kan sawi luam a khatiang kan sawi zawng zawng a kha eh A ziah a ziah, an hriat dana kha ziah chhuah kha kan zirtir, kan tihtir ve leh ta a ni. Maw heti lai i sawi ho ngu tih bik hi, i sawi ho ngu tih bik hi kan cham rei ang renga period hnih chhung vel hei hi kan ti a. Chuan a hnuaiah hian thil pahnih zawm khawmin thu pakhat siam teh tih a ni a. Hei hi a pawimawh ang reng khawp mai a. Thil pahnih kan tih chuan thumal maw sub thumal, thumal hmangin thumal pahnih awmze nei ve ve. Kan lak khawm khan thumal pakhat awmze dang daih a chhuak thei a ni tih kha hemi atang hian kan inzirtir a. Entir nana lei lawn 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 hi lawn lei lawn kan sawi chuan lei lawn kan ti mai a mahse lawn lawn tak hi chu Mizo tawngah chuan kan hmang tam lo lawn tihna ang chi te pawh kha a ni ta a. Tin hetah hnuaiah chhim chhim a nih chuan maw chhim lampang side chhim hmarchhak thlang khami chhim kha maw tir Tir a nih chuan eh mi thil kan tih tir a, kan va tir a maw eh thil min va lei teh kan tia kan va tir a kha a ni ta a, thumal hran ve ve kha kan han lak khawm khan chhim tir tih ah khan lo chhuak ta maw a thluk te pawh chu a danglam a ni, chhim tir tir kan tih kha chhim tir ni tawh loin chhim tir ah a lo chhuak ta a, tir kan tih kha tir ah a lo chhuak ta a chhim tir maw. Eh rannung hming kha lo chhuak ta a ni maw? Bawng leh hnute, bawng hnute, zawng, zawng chu zawng te, zawng kha a ni mai a, zawng chi hrang hrang a awm a maw? Chuan chal, chal a nih chuan eh eng nge ni eh naupang khan chal awmzia an hria em? Chal a nih chuan upa tawh tak tihna maw? Eh khatiang kha a ni ta a, khatiang a inbum belh khan zawng chal a rawn chhuak a, zawng chal chu eng nge ni? Maw? Tin, hemi bakah pawh hian thil in hemi kan zir, hemi an hriat thiam hnu hian hetiang anga thu pahnih lak khawm theih thu pakhat mal awmze nei si maw? Khami han lak khawm tur te kha anmahniin an indap chhuak ve thei em tih kha khangte pawh kha pawimawh ta. Hemi chiah chiah hi eng nge ni Test question ah te exam question ah te khan chhuah tir loh hram hram tuna thil dang naupangin an rawn ngaihtuah chhuah theih te kha thu pahnih eh an rawn ngaihtuah chhuah theih te kha khang te kha eh anmahni eh atanga rawn chhuak a te pawh kha eh test na te exam na te khan emaw khami evaluation ah khan hman atan eh tih a tha. A bua mi ang diak diak a kan tih tir hian eh Enge ni, anmahni irhawm chhuak a nih loh hian duh angin hman sawn thin lo. A dawt leh a, tlar tina danglam bik thlang chhuak rawh. Tia tlar tinah hian hei pawh hi kan ti tawh tho va, tlar tina danglam bik hi kan han entir a, khawnge danglam bik tih a kha kan han lak chhuah tir a. Hetlai chuan pangpar hi danglam ta, enge danglam na chhan? A dang ho nen hian enge danglam na chhan? A dang ho hi chu theirah an ni a, pangpar hi chu theirah a ni lo. Maw, a danglam tih an hriat khan a danglamna chhan eng nge tih kha an hriat tel kha a pawimawh a ni. Maw, khatiang te kha a ni ta ti laiah pawhin eng nge danglam bik kan tih chuan kawr a nia, a danglamna chhan eng nge? Maw ti laiin danglam bik a nih chuan jawk eng nge danglam chhan? Maw heti laiin eng nge danglam bik? No eng nge danglam chhan? Aw, a chhana kha an rawn ngaihtuah chhuak thleng tur a ni. Maw? Chuan het chutianga a chhan a danglam bik a chhan an zuk ngaihtuah chhuah chat chat theih chuan thil dang daih pawh ti ila a danglamna tura kha an zu ngaihtuah thiam tawh ang. Aw, kha kha a pawimawh ni. A nihna chat chat hriat tir a, hemi chiah chiah exam na i chhuah tir kha chuan eng nge ni hriat tawh sa, hmuh tawh sa vek atanga thil an tih kha chuan anmahni ngaihtuah chhuak critical thinking kha an nei thei lovang tih kha hlauhma chuvang chuan evaluation atang kha chuan thil dang deuh te pawh an chhawp chhuak ta la, kha kha pawimawh a ni. I chhiar ang lem hei hi Mizo tawng hi a har ang reng khawp mai a, kei pawh tir chuan keimahin ka chhiar a ka buai deuh a ti mai ang. Maw? Eh, dim dem tih ni awm tak a nia. Dem dem, dem dum, maw? Dam dam, det dut, eh, dum dum, maw? Eh, khatiang vel kha a ni awm e a. Eh, khatiang lo thluk te khan a chhiar theih tho em ka hre lo va. A enga pawh chu lo ni ta se, eh, hei hi, eh, Thil thluk in ang tak tin rhymes kal tluang si khatiang kha naupangin han chhiarpui te pawh kha an hlawkpui viau dawn a ni. Sawi ho teh ang sawi ho, sawi ho hi kei ka ngai pawimawh a, e ka ngai pawimawh viau mai chuvang chuan naupang hi sawi ho pui hi e ka nei tam viau a ni. Aw sawi ho tur chu mei nei apiang maw sehna seh nan enge kan hman seh nan chuan enge kan hman maw eh zawng chanchin zawng chanchin sawi ho teng u khati hek hian te pawh hi ka sawi pui a nuam an ti ve khawp mai umm hre thei rawh hre thei rawh tih te pawh hi amah amah eh hei hi ka hmuh ang hmu thei ka hmuh ang hmu thei tih a ni a heng te pawh hi ka tih tir a naupang eh pakhat kan din tir a room chhung velah khan hawi kual a eh a rawng chu chumi khami chu nia An tia, tikhan naupang dang khan a inrin sia kha khatiang te khan eh naupang kha ka tih tir a ni. Heng te pawh hi eh hetia inzi heti laia inziak kher lo te pawh hi activities hetiang zul zui hian neih kha remchang phian a ni. Chuan heng te hian enge an tih maw enge an tih enge an tih tih chu han en anga tui a hleuh maw tui a hleuh tih te chu heti lai chuan ziah tir kha a pawi lova eh class two an an ni tawh a. Amaherawh chu a pawimawh lai chu a tirah pawh khi lai kan ziah tawh kha kan zir tawh kha eh dictation Dictation te kha an hmang thiam tan tawh, kan zirtir tan tawh tur a ni maw? Dictation a kha kan sawi anga thu tawi te te kan sawi te kha an ziak thiam tawh tur a ni. Chuvang chuan heng te pawh hi tui cheng, tui, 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 chaw eng cheng khang te kha chu class two level ah chuan an thiam tawh tur a ngaih a ni. Tingtang perh maw? Maw? Hei tingtang perh ringawt pawh a ni lo a, zai ZI zai aw ball pet maw inhrui zuan khatiang chi khan eh an ziak thei tawh turah khan ngaih a ni. Umm le a pahnihna hi kut ziak zirna a rawn ti a eh cursive writing umm ziah mawi kha eh a rawn ti a hei hi chu en vak pawh a ngai lutuk lova cursive writing hi naupang hian hmang se tha a amaherawh chu ti lai hian kan sawi tel duh a chu Eh, naupang te kha cursive writing hmang turin kan tia, kan duh a, mawi deuha ziak turin kan duh a. A zirtirtu zawk hian eh white board velah te black board velah te kan ziah hian eh cursive ni lo maw? Eh duh keimahni hawrawp pangngai te kan hmang leh thin a, hei hi tha lo ka ti khawp mai a. Cursive naupang ten cursive thiam se kan duh a, cursive kan zirtir nih chuan zirtirtu pawn cursive hi hmang ang u. Kan thiam lo nih pawh ni zir chawp mai ang u. Hei en tur a awm vek a, eh hawrawppui a aw bi maw ziah dan a awm vek a, hetiang hian hetianga ziah chhuah tir kan duh chuan hetiang hian keimahni pawn hmang ang u. Keimahni kan hman leh si lo a naupang hmang tura kan tih kha chuan kha kha chu a fair lo. Maw? Chuvang chuan eh keimahni pawn hman hram hram ei tum ang hawrawp te pawh hei tian a rawn awm a, a ziak zawm tura te pawh eh keimahnin kan ziah dan hi an en dawn avangin kan ziah dana kha Eh, uluk ang u. Ziak mawi ang u. Naupang ziah mawi tir kan tum chuan naupang, eh, keimahnin i ziak mawi hmasa ang u. Aw, chu chu, eh, kan hre dawn nia. Hemi chapter bikah chuan tih tur vak a awm lo. Umm, chapter three ah zirlai pathumna ah fanghmir leh thu ro. Umm, hei chu thawnthu, story, type a ni a. Maw, story type a ni a. Heng hi, eh, duhthusamah chuan, eh, Keimah duhthusam a nih chu. Aw, ih, a thawnthu hi ih zirtirtu ten lo in zir lawk vek ila, thawnthu angin hrilh hmasa phawt ila. Hetia chhiar a hmanlai hian fanghmir pakhat hi a awm a, tuikhurah tui in turin a kal a tih ni lo hian maw a zir an zirlaibu entir lovin thawnthu hrilhin i hrilh hmasa ila. Chutah chuan ih thawnthu hrila kan hrilh a kha, kan thawnthu hrilh atang khan zawhna te. nei hmasa ila a bu kan luh chilh hma hian hemi thawnthu tho si hi zawhna te zawt ila an ngaihdan te zawt ta ila maw thawnthu kal hmangah khan anmahni ngaihtuah chhuah tur ang chi thil te kha zawhna siam thiam ta ila aw kaiin inchhang ila ziak tel lovin. Chuan chutianga kan tih hnuah chuan a chapter ah hian luhpui ta ila, chhiar tir ila, chhiar a pawimawh kan tih kha chhiar rual te tin duh chuan a thiam deuh tawh te phei chu chhiar tlem a, hmasawn deuh te phei chu anmahnia han chhiar tir te khatiang te kha a pawimawh. Tin, naupang hi kaihhruai ngai deuh a kan hriat chu tilai kan zeh tel deuh a chu naupang hi zah loh theih i zirtir ang u, zah loh theih maw? Zak thei lo ni loin zah loh theih. I naupang hi tian tam tak hi chu a bik takin sorkar school ah phei chuan nih ka ring a, zawhna han zawt ila i a rual hian i a eng ber nge hriat theih loin an chhang dual mai a ni maw? Chuti lovin pakhat han ko dil ila han din tir ila an chhang zak leh tlat maw? Mi hma thusawi vel te hian zak thin chuvang chuan khatiang zak lo tur khan fui ila tih tir ila zirtir ang u. Aw, eh, zawhna han zawt a, eh, rawn ding nalh a, a rawn chhan nalh theih tur hian, eh, huaisenna, eh, mahni inrintawkna i pe ang u, khatiang tur khan i kaihruai ang u tih kha kan sawi tel duh a ni. Umm, chuan kan han chhiar tir ta a, eh, naupang kha amah a ding chunga a chhiar loh loh theih pawn zak lo thei tura, eh, zirtir maw kaihhruai kha i tum ang u. A thawnthu hi chu ka sawi vek lovang. He thawnthu kha rawn intet ila hla thu pawimawh te tih kha a awm ta a, thu pawimawh te lui, nah, vak, len maw, zar, seh, phu, tla heng ho ve hi thu pawimawh zual a rawn lak a ni. Amaherawhchu hei bakah pawh hian hemi a thawnthu hrim hrimah hian naupangina an zuk hriat thiam loh tur thumal a awm em? Maw an zuk man thiam loh tur thum a la awm em? tih kha entail a hriat thiam lo deuh tura kan ngaih a chu eh lak chhuah a khang te pawh kha hrilhfiah. Maw ko tlangah tih te chu ko tlang te hi chu an hriat fur tur a ngai la tin hemi a thu hrim hrim ah hi chuan ka chhiar ka chhiar pawh hian naupangin a hriat loh tur hi eh a tam lo va. Maw chuvang chuan eh a keimahnin a ni awm a kan hriat ang chi kha chu lak chhuah a hemi bak thu pawimawh bakah hian a awmzia eh hriat kim tir vek kha eh a pawimawh a ni. Umm tilai hian eh i sawi khawm teh ang u, sawi khawm tur awm leh ta rannung kan hriat apiang an chanchin heng te hi sawi haw i i sawi khawm teh ang u tih te hi note ah eh pe lo ila maw note ah pe lo ila sawi khawm tir ila eh tin an sawi khawm a te pawh kha eh a mal te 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 pawn sawi tir ta ila. A maw, a group ang te pawn intihsiak tir ta ila. Chumi hnuah chuan he sawi an sawi khawm tur hi rannung cha eh rannung kan hriat apiang tih te hi eh anmahni kha ziah tir leh ta thung ta ila mal te te khan maw chu chu an zawhna chhan ang type te pawn eh ti ta ila eh a tha in kan ring a sawi ho tur hi note a pek tlat te pawh kha awm ve thei a chuvang chuan khang kha ti lo ila eh a tha awm e. A inhmeh thlang chhuak rawh umm heng te chu kan en anga kan hrethiam mai ang naupang khan maw eh kan zuk eh hrilh fiah thiam kha chuan tiang te pawhin chhang thei tura ngai ta ila tin anmahni ngaihdan pawn hetlaiin vak, tleng, thlawk, sawt, tlan maw utrawk chu eh a tlan ngai lo a tih te pawh kha an hriat lawk loh chuan hrilh fiah te pawh kha ngai a ni. Rannung hian kal dan chi hrang hrang an nei a maw tih atang te pawh khan tan a ngai mai thei. Chet sawn dan, kal dan te ka tih, kal dan kha chu dik chiah lo mai thei. Rannung hian chet sawn dan chi hrang hrang an nei. A then chu an vak a, a then chu an tleng a, a then an sawt a, a then an tlan a, maw? A then an bawk vak a. Aw, vak heti laiin vak a awm a, bawk vak te nen pawhin ang ang chu. Aw, khatiang zawng te pawh khan rannung nih phung te pawh kha a zuk hrilhfiah theih awm e. Heng zingah hian thlawk thei, eh, thlawk thei zawng Thlawk thei zawng thai rawh. Umm engte hi chu eh an ran nung lo ah pawh hei an rawn ti tel a nih hi thlawhna te pawh thlawk thei a. Ngaihtuah la sawi teh enge ngaihtuah sawi tur chu anmahni ngaihtuahna aw khatiang khan an tih turah eh zu eh hun kha eh zu pek tam ve kha a tha a ni. Hetiang te pawh hi eh note anga pe lovin an sawi ho anmahni na ngaihdan an sawi theihna huna hi a zau thei ang ber eh hawn a tha. Maw child center approach kan tih kha eh child center approach naupang kha dah pawimawh ber tur chuvang chuan an sawi ho theihna ngaihdan an thawh chhuah theihna huna kha tam thei ang ber pek a pawimawh a tin an ngaihdan an sawi chhuah theih dana kha eh englo tur eh pe eh siam thiam tur tin eh Naupang hi ih an han kan an han chhang a, an chhanna te hi a a dik lo tih mai loh tur. Aw, Experience atangin a dik lo, an rawn chhang ta, a dik lo tih mai loh tur, umm kha kha chu eh a ni chiah lo maithei, khatiang lo deuh khan eh chutiang zawng deuh chuan hint te pawh han pek a, han chhan nawn tir te kha a tha ni loh chuan naupang te hi an han chhang a, eh a dik lo kan tia eh thian ten an lo nuih dur dur hi chuan anmahnia confidence an nei lo lehzual a. Maw khatiang khan an chhanna hi a dik lo tih dawt loh tur. Eh chutiang lo zawng deuh chuan eh chutiang zawng deuh chuan han ngaihtuah teh tia eh an ngaihtuah thiam theih dan tur kha hint emaw tal pek a tha. Awk chu chu kan sawi tel leh a nih chu. Chuan heng hi chu tih theih dan tur a ngai taila activities te pawh a awm a, hetiang chu ka sawi duah tawh lovang. Umm. Chuan eh an hming ziak rawh. Aw tiangah te pawh hian cursive writing khan zir tawh tur a ngai ta ila, cursive te khan han ziah tir hram hram ta ila eh a tha awm e. Tin ih hetih lai hian eh naupang zir ziah kan zirtir lai hian pawimawh deuha chu nakinah an zir chhoh zel tur mah ni se rawpui hmanna te maw space hmanna te tin space hi naupangah chuan eh a awm tawk vel hei eh private school thenkhat ah chuan tih tih eh an kut ih space a awm dawn in kut zung chal te an dah tir thin a tikhan eh khatiang khan an tih tir thin a a tirah chuan an ti an tia harsa deuh mahse an ti an tia eh an tih rei hnuah chuan space dahna chang te khan hre ve mai a nih loh chuan ziah tir nawk nawk a an ziah kha kan zuk check leh chuang lo va maw eh khatiang a nih vang khan eh pawl thum pawl lin nih thleng hian eh space in Mumal lo maw? Heti lai hi space a ni em? Heti lai hi space a ni em? tih en tur hian class four vela pawhin naupang kan la nei fo a ni. Chuvang chuan ziah kan zirtir tirh atang hian maw? Class one ah hi chuan ziah a tam vak lo. Eh a bui anga a bu anga kan kalpui chuan an critical thinking leh sawi leh eh ngaihthlak kha a tam ber. Chuvang chuan class two vel atang hian ziah ziah tak tak hi an zir chho tan a, chuvang chuan eh a space dah dana te hawrawppui hmanna hun te full stop comma tih thleng te pawh khan eh zirtir lawk a pawi lo. Class three leh class four ah eh punctuation te an zir leh dawn tho na chungin a tir te atang hian an eh ngaiah neih tir kha eh a fuh a ni. Umm chuan eh chapter four na aw zirlai palina In mamawh tawn, in mamawh tawn vek kan ni. Aw, hei hi thawnthu a ni lova, eh, eng nge ni, hla ang type maw, poem kan tih ang chi kha a ni. Aw, hei hi pang, eh, duhthusam ah chuan hei keimah duh dan ah chuan ka ngaih dan ah chuan i ti teh ang. Eh, keimahnin zirtirtuten chhiar ila, kan chhiar lai lo en se, kan chhiar zawh vekah sawi fiah ila. Maw? Pangpar sen mawi tak ka hmu, huai leh rannung ten an bawm, an vaiin an inkawm a. Maw? Pangpar leh rannung te entin nge an inkawm theih dan te, inmamawh tawn vek an ni, an inmamawh tawn dan te khang te kha hrilh thuak thuak a, nakina anmahnin an ngaihtuah thiam ve theihna tur khan. Maw? Keipawh pangpar ang ka ni, rannung te nen kan inkawm. Maw? Enge rannung te nena kan inkawm chhan? Enge kan inkawm a pawimawhna khatiang te pawh kha hemi atang hian an zir chhuak thei awm e, zuk sawi fiah maw eh khang te pawh kha eh a ngai dawn a ni. Hei tilai thu hi chu a tih dan tur eh kha chu kan ngaihdan ni ta se hetlaiah hian chhang teh ang u tih awm ve thung a ni maw, chhang teh ang u chhan tur a nih chuan eh a ziah a chhan te pawh kha pawi lo vang a, amaherawh chu hetah hian zirtirtu ten note kan pe mai ang tih ka hlau, keimahnin kan chhan sak ang tih ka hlau, chhan sak loh tur Pangpar kha engin nge bawm? Lehkhabu an ziah hma hauhin maw? Lehkhabu an ziah hmain tawngkam in inchhan tir ang u. Pangpar kha eng engin nge bawm? Maw? Hetah hian kan sawi tel duh chu zawhna chhanah hian class one ah khan ka sawi tel tawh tho in ka hria a, zawhna chhanah hian pangpar kha engin nge bawm? Ti a ni a, naupangin zawt ta ila rawn chhan dan tur chu khuai leh eh eng nge ni kha eh kan theihnghilh mai, khuai leh rannung ten an bawm maw, khuai leh rannung an rawn ti mai thei, mar chu kha kha ih zawnna zawhna chhanna tlingah eh kei ka ngai lo va, an rawn chhan dawn chuan pangpar kha engin nge bawm tih chuan pangpar kha khuai leh rannung ten an bawm Maw? Pangpar te leh tute nge inkawm? Pangpar te leh rannung te an inkawm. Maw? Tunge i hming tih a Liana tih tawp loh tur ang deuh khan ka hming chu Liana a ni. Zawhna chhan dana pawh kha hetiang lai atang hian kan zirtir chho a ngai. Chuan anmahniin hei chhan tir hram hram eh i tum ang u. Anmahni ngaihdanin, anmahni hriat danin amaherawh chu a chhan dan tur tuna ka sawi ang deuh khan eh zawhna chhan dan tur Maw? Pangpar kha engin nge bawm? Pangpar chu tih atang a tan. Maw? In mamawh tawn vek kha tute nge? In mamawh tawn vek te chu tih atang a tan. Kha kha chu kan hrilh mak mawh tur a ni a. Marawh chu hei hi note i pe lo ang u, anmahni i chhan tir ang u. Anmahni chhan kha dik lo hul hual pawm theih loh ang chi a nih loh chuan anmahni chhana kha dikah i pawmsak vek ang u. Aw, a in ang kher lo mai thei an chhanna kha. Chuvang chuan khalaia kha naupangin confidence an neih nan aw, kha kha a ziah te pawh tilai chuan kan practice thei a ni. Sawi ho ang u tih awm leh ta a, sawi ho tur hi chu activities type te pawn group discussion ang chi te pawn tin zirtirtu nena sawi ho te pawn kha kha chu theih vek a ni. Han ti ve teh u tih a awm a, hetiang hi chu activities a ni. Han tih ho pui te pawh kha naupang tihhlim nan, naupang chawhphur nan te pawh khan a tangkai awm e. A hnuaia thu hi vawng rawh u maw? Vawng tur a rawn ti chu tawi khawp mai, ram chu Lalpa ta a ni, hnam tin chunga roreltu a ni si a. Aw, an vawn by heart maw? By heart tura chu tawi te he chapter ah hian rawn dah ve a ni. Vawn tir kha a pawihawm lo ve. Tin, an thei a nih phei chuan heti lai hemi a thu pawh hi vawn tir ve hrim hrim hi chu thil pawi a ni lo. An rilru eng nge ni an rilru exercise nan thil an vawn thil vawn an neih tam hian an rilru te pawh hi a ti chak ve a, chuvang chuan vawn tur awm ang chi a awm a nih chuan vawn tir a khatiang tih tir te pawh kha thil pawi a ni miah lo. By heart by heart kan tih leh vawn kan tih hi thil thuhmun deuh reng a nih chung hian by heart kan han tih hi chuan eng nge ni zawhna kan han chhan a, zawhna leh chhanna kan vawn ang hi by heart chu a ni deuh bikin kan hria a. E ka hriat dan kha dik lo mai thei amarawh chu hetiang ang e thil kan vawn tir ang chi hi chu by heart ah hian kei ka ngai chiah lo va, e hetiang an vawn atang hian ngaihtuahna dang e an nei thei a, zawhna chhanna an by heart erawh hi chuan khatah khan a tawp daih maw a limit a ni a tawp daih chuvang chuan e khatah khan vawn tur ang chi te kha chu vawn tir ila an rilru exercise nan pawh e kha kha tangkai a awm e activities a rawn awm leh a inzirlaiah K P, R leh S a intan thumal zawng la i hmu piang ziak chhuak rawh inzirlaiah a ti. Aw inzirlaiah hian hetlai min lo hre tiang bula. Helai kan zirlai atang hian K atanga intan chu kei te pawh a awm a, kan te a awm a maw a awm a, khang ho kha lak chhuah thuah thiam tir Maw? Khang kha eh activities ah aw a zia ziah tir te pawh kha pawiawm lo ve. Tin chu bakah chuan in zirlai a awm kher lo thumal ke hmangin han phuah teh maw? Eh khatiang te pawh kha eh heti laia in zirlai bu a tih kherah hian duh tawk lo ila zirlai bu pawnah maw a bik takin ke hmang chuan ke hmang chuan ke atanga in tan hming han phuah teh u maw? Pi atanga in tan hming han phuah teh u engzah nge in phuah chhuah theih? Aw, khang te kha tangkai viau in ka ring, an zirlai bu mai piah lampangah khang kha eh khatiang khan eh kalpui thei ta ila, amaherawh chu ka sawi tawh ang khan eh ka sawi ang chiah chiah kha a tha ber chuang lova, eh ka ngaihdan tha tura ka beisei leh ka rin dan kha a ni mai a, ang chiah chiah kha chu eh hetiang hian hetiang chiah chiah hian kalpui rawh a dik ber a ni tih lampang kha ni lovin inzirtirna kawngah khan eng emaw kawng zawng takin hemi Mizo ina Mizo subject ina zirtir chhuah a tum kan zirtir chhuah theih nan khan eh a pawimawh ka ti a, eh ka ngaih pawimawh deuh a chu naupang ten eh anmahni irawm chhuak a thil ngaihtuah chhuah thiamna te maw eh thil sawi chhuah thiamna te thil kan va hrilh khan kan va hrilh chhunga mi mai ni lo kan va hrilh chhung lova a pawn lampang thleng pawh an ngaihtuah chhut thiam nan khan maw eh eng nge ni a sap tawng hian ka sawi mai thin a critical thinking eh ka ti mai a eh eng nge ni a Mizo tawng hian ih han ka sawi fiah thiam lutuk lova ngaihtuahna ril zawk ngaihtuahna tha zawk an neih theihna tur kha khami ih huna kha i siam sak hram hram ila tin chumi piah lampangah chuan pawimawh deuh chu naupang ten eh zah loh theih i zirtir ang u. Maw zah loh theih kha pawimawh eh ka naupang te ka sawi fo thin a keipawh nakinah chuan uaime hruaitu te in la ni dawn thusawi te hi in thiam a ngai chuvang chuan mi hma te thu in la sawi dawn chumi hun atan chuan tuna in classmate te hma thusawi hi leh thuchhiar te thusawi te hetiang hi zah loh tur a nih loh chuan nakinah eh in len hunah hrehawm in ti ang te ka ti thin a, chutiang zawnga fuih te pawh chu a tha awm e. Kha kha tun china kumtluang bu hnihna a kan tih theih chu ni ta, zirlai pakhatna atanga zirlai palina thleng a ni a, eng emaw kawng zawng taka in lo tangkaipui ngei ka beisei a ni, ka lawm e.